Ngaithla ang u. Psalm number 43 na changa Psalm number 43 na changa Aw ka nunna engah nge i kun reh? Engah nge ka chhungah hian i buai ni? Pathian beisei rawh. Amah chu ka la fak dawn si a. Ka hmel tidamtu leh ka Pathian chu Bible chang inghahna Pathian anga chumi zawhah chuan Pu Sina rawn thu a, Pathian nena malsawmna dil a tawngtai turin kan sawn dawn nia. Mathai bung 15 chang 14 Tin, mitin In te emaw, unau te emaw, farnu te emaw, pa emaw, nu emaw, fa te emaw, ram te emaw, ka hming avanga kalsan apiang chuan a lehza an hmu ang a, chatuana nunna an la chang a. Pathianin kan zah tan mal mi sawmsak theuh rawh se. Amen. Thusila Sakhua, Tawngtai Thusila. Chawhma hi mut a chhuak duh khawp mai a, hun thenkhatah phei chuan mualpho khawpa lo lut tur te kha a lo thin a. Tah chuan kan team khanin research kan nei hle a rawn. Engatinge chawlhni chawhma hian mut a chhuah ziah tih kha chhui ve a, chuta kan chhui chhuah tak chu kar tluana sa ei phak ngai lo ten chawlhni tuka sa an han ei phut hian chaw an lo ei tum thin a, an lo puar thin a, chumi puar mut chhuak chu Chawlhni tukah hian a lo lang chhuak thin a, chungah chuan tukin zingah pawhin a mu tluk tluk a chu kar chuana sa ei phak ngai lo. Chawlhni tuk sa ei thut ho kha i ni dawn a, chhinchhiah tlat dawn a ni. Awle, nizanah khan engkim kalsanna hi Isua puina chu a ni tiin chutiang zawng deuh te chuan Pathian thu kha kan han ngaithla a. Lal Isua buaipui tak tak tur chuan engkim kan kalsan a ngai a, a chhungah kan luh a ngai a, nih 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 ngam a ngai thin a. Chutiang anga nun Krista nena hlantute chuan lawmna mak Tak mai thinlung a ka leh hi Isua min pek a ni tiin chhanlam hun hi kan chawimawi thin a ni. Vawinia hian Isua nena inpum pek thei ve lohna, mitena Isua tan an inpek anga inte ve thei hauh lova kan nun min dal tlat tu hi i nge ni ang? Mite nena tinge Balthar Lalpa an fak laia an nun zawng zawng leh an hlimna kalsan a, an lungawi te, an nuamti zawng te kalsan a, Lalpa tan an inpum pek laiin enga tinge keini hian chu kawng chu kan zawh ve theih tlat loh tih hi zan tukin zingah hian ka rilru ah a lian em em a ni. Vawinia hian eng ang harsatna nge Kan hmachhawn a, eng ang hian nge min dan tlat tur hi i in en teh ang u tiin Kohhran ho te, thalai te ka sawm duh cheu a. Thil reng reng hi a thlirna a zir hi a pawimawh khawp mai. Kan thlir dan a zirin thil hi a lo danglamin a lo dik a, a dik lo thin a ni. Ka thinlung a thil pawimawh leh chiang em em ka hriat tak chu. Mizoten cancer kan thlir dan hi a dik lo a, thi ngei ngeina tura kan ngaihna hian cancer in min ti hlum thin a ni. Heti zawng hian sawi ta ila, Aizawlah khuan nu thenkhat nula an ni emaw, nu an ni emaw, hmeltha leh eng emaw dam hmel tak tak a inhmuh te chu An aw hi hlim thut ila nute pakhat chauh nei thu tam tak Aizawl bazar ah khuan a lo ngei ngei. Cancer hi thih ngei ngeina a kan ngai hi a pawi em em a ni. Chu chu cancer mi in a chungah a lo thleng a, a pe dawng a, a mang ang a, ka thi dawn a ni a an ti a, rilru na hreawm Isuan depression hi a rawn keng ta a ni. Tah chuan mi he cancer kha nia Pathian zarah engmah ka nei lo, ka rilru a lo reng reng an tih hi ka awi ka pawm a awm thei. Amaherawh chu cancer vei te hian tam tak tam a chhawn tawh te karah then chu kohhran upa te rawngbawltu te an ni. Chu mite hnenah chuan ka va kal a, hei Pathian khawngaihna zarah mite hian Engmah ni lem lo a hi min hmu va, thenin min pan bawk a, khatiang ang karah khan kan kal thin a. Chutah chuan a nia pakhat phei chu Kohhran upa a ni a, he Pu Biaka kan sar chu maw Pathian ropui nei ka hmu a, ka thinlung ah a takin a rawn thleng thin a, ka lawm khawp mai, a mittui hi tla zawih zawih. Tah chuan i chutia anga ṭawng mawlh mawlh lai chuan ka thinlungah hian lawmna mittui a ni lo, beidawnna mittui a ni tih ka thinlungah a awm tlat. Tah chuan in leh chutia anga harsatna ngei miah lo a ni a chuan a hnenah sawi tur ka hre ta lo a ni, sawi tur ka nei ta lo. Chutah chuan in police kan ṭawngṭai ang aw ka ti a, ka ṭawngṭai ta. Ka ṭawngṭaina boruak atang chuan a zawng zawng chu hre ve thiam lo mah ila, Hatla kha mi kha laina te thinlung ka nei ta tlat mai. Ka rin dan kha a hnuah a dik ta chiah. Khimaw a ei chi an pek kha a ei duh ta tlat lo, a biadawng ta tlat mai. Kan serhna nei ten Pathian ah rinna kan dat zo tawh lo a, chutah chiah mai chuan kan thinlung hi beidawngin a lo khat ta. Chumi beidawnna atanga dam chhuah hi a har lai ber chu a ni a, a hriau em em a ni. Depression hi maw inzep chi a ni lo, zah chi a ni lo. Vawinia hian he biakinn chhungah hian nu la tlangval, nu leh pa te zingah pawh nia engvanga harsat tawk nge kan nih? Hei tun ang laiah chuan kan thil tawn tam ber chu depression a ni. Lungngai chi hrang hrang avanga harsatna tawk te an ni a. Min phone tu tam ber hi chumi te chu an ni hialin ka hria. Hei WhatsApp ah hian ka status ah fiamthu lui zat kha ho tak tak keina ka post a awm lo hi ka post thin a ni. Chuti lai chuti lai kara a view tu mi thenkhat te hi depression tui thei tawh lo te Mang a nguai pawt zan leh chhun in ang reng a, mang tawh ten an lo view ve thin a ni. Mahse chu mite chu ka thil post ah an lo nui a, an lo hlim a, an vawi khat nui khan khan a lutuk. Nimahsela chutih leng lai chuan mi thenkhat te chuan Ualupa ve lai a ni a, Speaker ve lai a ni a. I thil pawh a awm lutuk in a ti thin. Mahse ka pawisa lo. Mite nuihna vawikhat nuihna hi a hlui ka ti a. Vawikhat hian chutiang anga rilru na leh hreawm i lo ni mai hle. Depression hi maw a zahthlak lo, inzep thin lo. Vawikhat ngaihtuah pawh tu ten harsatna an tawk a, chu depression ah chuan an inzep a. Mang an nei a lo ei lo thin a ni. Chu a fawi em em in ka hria. Depression i mi zawng zawng chungah a thleng thei. Ti hian ngaihtuah rawh. Kan rawngbawlpui pakhat hian he depression hi maw ring lo mite ta lawm a ti. Ni e, a ti kau. Setana na khua ni tih pawh hi thiam. Amaherawhchu unau tu zawk a a depression nasa lutuk. Laltawina a depression nasa lutuk, Isua pawh a depression nasa lutuk. Gethsemane huana ka tawrh hi na em mai, thi na khawp hial a ni a ti kha depression tawngkam a ni. Unau chu vawiin hi lungngaihna nasa tak avanga inawkhlum, zuang thla ta mai te, intihlum ta mai te, heng mite chanvo hi maw Lal Isua hian a rawn hmachhawn ve tlat. Kan lungngaihna hi. thin a thawk hian a ni, a rapthlak lutuk tlat. Depression hi thin hi hmachhawn dan a awm a, chutah chuan chu depression khawvel miten depression an hmachhawn danah chuan An lungngaihna te, an manganna te ti reh turin zu ah te, drugs ah te, mipat hmeichhiatna ah te an kal ta a ni. Chutah chiah chuan an harsatna kha zu in a lo solve sak si lo, drugs in a lo ti reh sak si lo, mipat hmeichhiatna te khan a lo chhawk zo si lo. Chutah tak chuan beidawnna a rawn belh thlah tuk tuk mai a, a rawn belh thlah tuk tuk mai a, thihna ah hruai luhin an awm ta thin a ni, a pawi khawp mai. Vawilia hian maw thalai te u, Isua i buaipui duh lo a nih chuan Isua lo avang hian i buai dawn tho tho tih hi ka hrilh duh che chu a ni. Isua lo avang hian kan buai dawn tho tho. Heng depression te, lungngaihna te, hrehawmna te, eng emaw thawpikna te a lo thleng a, a ti rehna turin a intihthawmen nan zu no dawn, drugs, a mi pan leh hriatna bawlhhlawh taka nun chhunzawmna hian a aia chhe leh zual zawkah min hruai a, manganna leh beidawnna te hian min lo ei tum ta thin a ni. Pathian mite erawh chuan depression hi an nei ve tho. Kei pawh depression ka nei tih hi ka nei aia nasa leh uarin ka sawi thin. A chhan chu mite hian chu depression laka an hlim theihna turin inpuangin inziak lo sela ka duh zawk. Harsa deuh mahse chuan lungngaihna chuan Pathian an au hram hram a, Pathian an pe hram hram a, Pathian an au hram hram thin. A har chu a har a ni. Unau tu cancer natna kan vei kan nei ta, ka chau ngawih ngawih a, ka rilru leh ka taksa a inmil thei tawh lo. Ka chang ka chu zai a, Lalpa fak tuar tuar ka chak, mahse ka taksa in a tling tawh si lo. Engmah ka eiin ka in thei tawh lo va, Sona zaw thir fian te kha thi ko te an han chawk a, chaw chu ka puan pui nalh nalh tawh a ni, thei leh thei lovin chu pawh chu ka ei tawh. Chutiang ang laia ka rilru beidawnna leh lungngaihna te chuan ka mittui hi min ko chhuak thin. Vawi ni thleng hian ka sawi chhuah chuan ka hnuk hi a la ul thin. Unau te u, chutiang anga hreawmna hunah chuan maw bei hi do ngawi ul thin. Mahse, Lalpa hmachhawntu te nunah chuan Lalpa an beisei tlat a, engtin nge? Lal Davida khan a ti, Aw ka nunna, engah nge i kun reng? Engah nge i kun reng? Pathian beisei rawh, amah chu ka la fak dawn si a, chu chuan ka thinlung hi leng dawt dawt thin a. Unau tu Vawinia hian mi ten Pathian an beisei tlat a, an harsatna atangin Pathian an au tlat a, a tawpah chuan lawmna mak tak mai thinlung ka nei thin. Isua min pek a ni tih Lalpa an lo chawimawi ta thin a, Vawinia hian heng depression te hi Pathianin a min tihhreawmna te, Pathianin a min hremna te, Pathianin a min hauhna. Pathian pawhin ka khawi avanga kan chunga lo thleng a ni reng reng lo. Heng te hian maw Pathian ropuina lo nana tur zawkin kan chungah hian harsatna te hi a lo thleng thin zawk tih a lo ni. Unau tur mi tam tak chuan chutia ang Pathian ropuina lo lanna tura an chunga harsatna lo thlengah hian engati nge kei kher kher hi hei hi ka chunga thlen an ti thin. Zaninah Vawinia hian i nihna i inchhunga nangmah nena lo thleng kha i harsatna kha inpawm rawh. Mahni inpawm hi a pawimawh ber. Chhandamna ropui tak chang tura misual ka ni tih lawm taka inpawm tur ten chhandamna ropui tak an chang thin ang hian cancer mi a lo ni a, cancer ka lo ni ve ta tia lawm taka inpawm te hi a dam thin a te chu an ni. Cancer natna nei zingah an duai bik viau inhriat te. Mahni inpawm thei lo te hi an dam lo thin a ni. A pawi khawp mai. Pathian pawh chuan engkim in ta a ti a, engkim hi in ta a ti. Vawitia hian i duh loh hian i hnen a la rawn thleng dawn, i hnen hi a la rawn thleng dawn. I chan ve tur reng ngaih loh hian i hnen a la rawn thleng dawn. Kei ngei hmuh thawk kan sar ni tur hian ka phuin ka hre lo. Naupan laiin ka thiante zawng zawngin mei an zu. Mahse maw, khang naupan lai te khan pastor nih ka tum avangin mei hi ka zu lo ngar ngar. Tun thlengin mei hi ka zu lo. Mahse, ka cancer erawh chu mei zu mite cancer a ni. Chumi ka sawi chhuah chhan chu maw, engkim in ta a ti, Bible in min hrilh hi a dik lutuk. Engkim hi in ta, i ta lo tur a engaih hian i hnen a la rawn thleng leh a la rawn thleng leh dawn. Vawinia hian cancer ka nih te hi Meizumi te cancer ni mah se ka vui lo, ka lawm e Lalpa ka ti ve thei sa. Hriatna mite lawmna lo thleng lo mahse chuan chuan tunin in thlen niin ka hria. I thil tun atang khan aw, i thilawmna atang khan aw, kei kher kher hi eng a ti nge i lo intih thin te kha a eng nge ni? I hriawmna, i sawi chhuahna, i vanduaina, i sawi chhuahna a ni lo va, i hmangaihzia i au chhuahpuina mai zawk chauh a ni. Heng kan chu a lo thleng thei a, Pathian semna, Pathian tih duh dahna eng emaw chumi thil chu ka tisual a ni anga han tih mai kha a awl khawp mai. Mahse, kan puh deuh thin chu ni hi tawh, he khawvel hi kan tura kan semna tur khawvel chu a ni. Amaherawhchu kan sual man kan. Kan sual man, kan tawrhna tur khawvel chu a la ni lo, hremhmun hi a la awm. Mahse, i i sual man ni loin i tuhrah i seng dawn he hmunah hian Pathian hian min tihhriam emaw, min tihnat lehzual emaw hi Pathian rilru ni lo. Pathian ina tum chu khawi nge heti zawng tal hian Pathian ropui lei hi a hmu thei ang a tih hi Pathian ina kan hnenah heng harsatna min pek na chhan chu a ni. Aw nau te u, kum ka tling awr a ka KGP a, tah chuan a bialsa pawl kum tam tur thleng ka han ni ve a, tah chuan reilote a khatiang a kan han tih lai khan zai sum Viet leh pakua atangin solo in ka kal, ka zai ve tan a, solo ve tan a ni. Sawmkua a tikhan program hrang hrangin zaiin ka zir chhuak a, ka kal ve nasa, tumah in zai thiam min ti lo, tumah in zai thiam min ti lo, i aw an tha em em, i aw an sang em em, chu chu ka lawm tawk a, ka lung hi awi em em thin a ni. Chutah chuan ka tum vang pawh ni miah loin 97 a lo nih chuan radio ah aw ka thun ve ta nalh mai. Radio artist ka ni ve ta. Khawpui mawi min kai la min hruai rawh tih ka record pali zinga pahnih chuan mi hriat a lo hlawh ta daih mai. Kan veng ten mak an ti em em mai a, mi vengin in venga Anal Biaksanga in hria em, i hria em, in inhlat em, in inhnaih em, chutia khatiang ti ti an lo tih hian kan veng mite hian mak an ti zawk. Zaltlangah chuan zaithiam ngawih ngawih Anal Biaksanga an hre lo. Ka sawi tur lo lam ka sawi. Zaithiam Anal Biaksanga an hre lo. Mahse, veng dangah chuan a sawi uar deuh te an ni ang a, a zan deuh sang a zaithiam ngawih ngawih e, i hria em an han ti. Chutawm tlangval nen an lo zawt. Tlangvalah chuan a zaithiam kan hre reng reng lo an ti leh bawk si. Chutah chuan a ni kha a rawn kal a, U Biaka hi Mi hian an ngaisang ve em em sia, keini lah hian kan ngaisang lo kha thlak bawk si che a ni. A nih hmel e, ka sawi chhan chu hei hi chumi hla Lalpan mal min sawm. Ka zai thiam lam a ni lo, Pathian malsawmna zawk a ni tih ka sawi chhuah tum na a ni. Tah chuan kal zai chhova tum miah lovin 35 kumah Serchhip-ah Drugs Addict Camping a speaker turin min an ti leh. He. Thu ka sawi ngai lo, ka sermon engmah ka sawi ngai lo. Zai rawngbawl hi ka tih theih tawk ding ka hria. Min sawmtute nen kan inhak, kan inchhal a, thinrimin kan inchhang. Mahse ka han kal ta a, a tawi zawngin sawi mai teh a, thalai ringawt awm a, a chanchin kha a ngaihnawmin ka hria a, amaherawhchu thingtirpa Mi min kawmna te khan ka sawi a lo ngaithla tawh mai thei a. Serchhip ah chuan kan han kal a, sermon pakhat mah nei ngai lo ah khan camping chhawk thum kan nei ta tih chu Pathian hi chu a va han ring thlak tak em aw. Mualpho turin Serchhip ka kal a, chawimawina nen Serchhip ka chhuahsan leh si. Chutah chuan. A dawt leh kum 16 a lo thlen chuan Revival Speaker ka ni ve ta deuh a. Aw, tichuan rawng hi ka bawl a, thei ang tawkin a ka phak ang tawkin ke ka pen ve. Chutih lai chuan a ka rawngbawlna hian kim lo awmin ka hria a, chu lai tak chu hei hi a ni. Mite rawngbawlna angin ka rawngbawlna kha a thluk ve lo a, a sang ve lo a, a ropui ve lo hian ka hre thin. Amaherawhchu khawimaw lai laiah chuan Pathian hnathawh ropui tak tak te chu ka hmu e. Mahse, lithawk sangha ka man ve loin ka hria. Lithawk sangha ka man ve phak lo hian ka hria. Ka thiante. Ka rawngbawlpui te chu zungawl vei piang thar te, drugs addict piang thar te, thu thu an sawi a, thu sang an sawi a, thu rel an sawi a, mi tam tak Krista nena an kaihruai, an hruai lut, a ropui ka ti a, ka awt thin a ni. Chutih lai chuan ti hian ka ngaihtuah, engatinge drugs ka ti ve ta lo, engatinge zu te kha ka lo in ve lo, engatinge tiin ka ngaihtuah ta a ni. A drugs addict te hi ka awk ngawih ngawih tum te a awm a, AS te thleng pawhin kan music ngawih ngawih te thleng pawhin ka awk ni zu han thleng a mawle va ti ve chang dang a ni lo. Chutiang ang nun te chu lo nei ila, Lalpa nen han invuan ila, rawngbawl ila, Pathian i ropui dawnin ka hre thin. Lithawk sangha ka man ve phak loin ka hria. Mahse Sani leh 17 a rawn thleng a. Hetia tuna hmun vela hriat a nih bikah hian thi a awm ta tlat mai. Chuan ka hritlang pawh ni chuang lo, mahse thi a awm ta tlat mai. Ka zep a eng chen nge ka zep ka hre chiah lo a, kan nu kan hrilh a ngaih tha lo, ka duh lo chu tu hospital ah min hruai, doctor min hmuh tir. Ka hnuai aiin doctor a lo ngaih tha lo. Awlsam lutukin na suffering cancer i ni min lo ti ta ni. Tunah chu na suffering cancer kan ni a, tikhan treatment kan la a, a Pathian thuhmehna zarah ka nun a rawn pangngai chho ta, treatment ka la zo ta. Chumi atanga YouTube-ah thei leh thei lova ka chher chuai chuai a kan hlai te, Thei leh thei lo leh ka thusawi sik ngawih ngawih chunga thu ka sawi kan dah te, a thangmi te atanga lo ngaithlattu te atanga phone number min rawn dil te, comment tu te atang te, chi hrang hrang atang te khan min rawn be ta. Mahse maw a van ropui em? Cancer atanga Pathian ka thawh hi a van ropui em? Heti hi, hei hi ka ngaihtuah ta lo ni ta, Lithawk sanga ka man phak thin lo a kha, kan sanna ta kan vei meuh chuan Lithawk sanga kan man tha ta tlat hian ka hria, Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawinia i nuna chu i nuna harsatna depression te kha tihhrehawm i nihna turin Lalpan khau kha a pe che ni lo. I nun atanga Lalpa ropuina lo lang tur hian Lalpan i hnenah khau kha a lo thlen tir mai tawh kha a lo ni. Chuvang chu nunah chu nun pangngai malsawmna dawng a hlim em em reng leh kawng tluang parh maia kan kalna kawngah hian maw Lalpa aw hre turin khawvel hi a bengchheng lutuk a. Lalpa aw hi kan lo hre thei lo alawm le. Chumi ni vang chuan vawiin ni ah hian ngun takin ngaihtuah teh ang le. Vawiin ei lo leh kan khar i harsat a tawh te hmang khan ngaihtuahna dik hmang teh i kawng chu a lo fiah uar zawk lo maw? Nula leh tlangval kan nih chuan kan inhraihzawnna khawvelah beidawng thin, lungngaihna kan la chhan thin. Helai te te hi a hrehawm thin khawp mai. Keipawh tlangval ngaihzawng lo nei ve thin, nula lo ri ve. I mangang thin em? Nupui pasal tura te hian i lo thlaphang thin em? I lo lungngai thin em aw? Tunah tu helai hi a ropui ka ti. Mi then a nula pakhat chu a rawn kal a, ti hian a rawn ti, Ka pu, ka bialpa in min chhen a maw? Ka rilru a na em a maw ka lo kal a ni a rawn ti. Chutah chuan tinge ka hre lo, mahse ka thiam dan ber chu maw, aw a then ang che chu i pasal a la ni hlei nem ka ti. In lei in zawng chaw alawm, a then ang che chu vawinia hian mi tam tak ten kan inngaihzawn lai khawvelah min then a, min hauh ta a, min kalsan nge kan inhriatna hian kan bei hi a dawng thin. Kha nula khan an inngaihzawn laia ngaihsak lo leh tha thlangtu kha Pasal a nei sela, an inneih hnuah pawh a ai nasaiin a thlah thlang ang, a pasal tur khan. Vawinia inheng harsatna te hi enge thil tha lo lo thleng tur laka Lalpan min thu rutna lek a lawm lo ni le? Ei, keipawh kan ti teh a, ngaihzawng te kha ka nei ve a, duhzawng te ka nei ve thin a, a ka thianpa nen hian kan leng thin a, Bialzai pawl conductor te kha a hnung khan kan ni ve bawk a, a leh chep chep hi chu nuam khawp mai. Tichuan Lulei lah kan va leng a, a awm e kan han tia, aw awm e e, en mi lo leng teh u lo leng teh u kan han tia. Nu leh pa te hian min lo welcome tha e, em mai ti khan thu thleng kan han thu a, tah khan kan ti tia tunlai enge chutiang khatiang a hian in ti ti pui bawrh bawrh a, an nula Kan rin tur ber a rawn chhuak a, a khawnge a awm tep min dan a, a eng nge a insiam a nih kha, Zofa rawl rawn chhuak mai ang a han ti a, a rawn chhuak ta, Awi, Well tin lo leng emaw kan lo awm em em ti khan lo leng bawk a, a nu te nen lo inkawm bawk a, kan chhuak lawk in an ti a nu leh pa te chuan ka tlan a, a nula ka tlan a lo alawm. A va han siam thin aw, khati hun lai te thei ka chuan maw, kei ni ang aw te chuan ngaihsan kan maw lo, a inti Chris em ai min an ti. Aw sulfa kan an vai te Pathian ropuina tura a pe kan pek ve na te ah kan inngai mi min ngaihhlut ang a, a chapo lam ni lovin kan lawm ve ni chu. Zual kan nei lo va, drug rual kan nei lo va, mual pawhin kan hur lo va, thalai te te kha kan lo lawm ve ni kher na ni nula khan. Chuti lai khan nula ho kan duh zawng, kan hmangaih zawng, kan imah ta zawng tak te kha hum a inti Kristian a an ti. Nek sal sal duh a, ring ther ther neitu ten an han hmuh a, aw an han awm fal duh a, fingering something vel Tunlai an lawm zawk ka lawm em em chu khati lai kha ka hnawng ka hnawng mai a tumah reng reng hian min tur lai em a chuti ka ni ti lai chuan hnawng fe mahse ka lawm em em chu. Chung nula te chuan a si em, ka duh em a ni, a pa em a ni an tih kha tih aiin an chhang ta a. Tah chuan an va innei a, fa pahnih vel an rawn nei ta a. Chumi hnuah chuan an pasal khan nula dang rawn hruai haw ta chak mai a, nulain an rawn lar ta a ni. An in lamah an rawn hawng a, an fa pakhat an kuah a, a u zawk an han kai a, khawlaiah kan han intawk chak mai chu an mitmeng hi a khup thlap. Enge a hun lat tawh mai a, chutiang anga beidawng em em a nuthlawi tura an rawn hawn leh laia ar lal biaksanga lo ni erawh chu a nuam tawp. Nge min duh lo vei ni kha? Min duh sela chuan kan duat dawn teh. Hei ka thlenin te hi ka sir ka sir a. Ka lo zawng thleng tih ka ti hei hi ka lung tur a ni tih ka hmu phur a ni. Ral tlan te hi ang ka ti. Chuan an in kan an lut a, lo ruah an. nem thlapin thinrim miah lovin aw ring miah lovin an pa hi a thu hnuai char a. Pa ber hian aw nem tak te zai tawh thiam taka nu ber aw vin awm lo ta chu hrethiam reng lo an inbum ngar. Thisen sang leh chi ni lo le, zunthum nei lo chi ni lo le, hmasak hun leh a kan thiam chu thawh chhan te an lo khat ta. Sawi chhun zawm ang aw, mahse englai nge ka sawi kha? Tunlai laiah kan pum mai ang aw. A 73 naah chuan sin dawn nia aw, naupang ki kha lo thlak chhun chhun rawh u. Hei la deuh in la deuh in la deuh tu mai a, ka beng te hi ka lam tawi ei avang hian vit chur chur mai. Umm mahse tikha chuan in rawn hawi chhuak kim tawhin ka hria. Tih chhan lam hi chu en ni lo ila, tih loh chhan te hi en zawk ta ila le rawn han kim ta. Vawinia hian he ang zawng zawng nula tlangvalna kawngah i beidawn thinna te kha maw lo beidawn suh, Lalpan i tan a pek lo, lo neih thawt thawt hi a hlawm zawk. Tilo u, nuthlawi nih leh nula tlangval lah khan beisei chu a huphurhawm lutuk tawh, van neih fe anga pathlawi nih tawh hnua fa pahnih pathum neih tawh hnua nula hnah khat neia fa dang an nei leh tur chuan a eng amah mahin chhungkua hi a teh nghal hi ni ringawt. Chuvang chuan nula tur senior nih hi zak zak reng ang. Amaherawhchu maw kawng a pui a, hmanhmawh lo ringawt erawh a thi miah lo. Pathian nena dil a ngai, Pathian nena kan thlen a ngai. Chuvang chuan Vawinia hian kan ingaihzawnna boruakah hian maw ka hmawi che tih thawt thawt lo tu, ka duh che tih thawt thawt lo tu inzir ang. Ka hmangaih che kan ti a, a tha tawh lo tih kan hriat hnu a, ka nupui atan a tha lo tih kan hriat tawh hnu a, vawi tam tak ka hmangaih che ti chungin kan lo kuah a, kan lo inmuah ve tawh a, intlansan a har lutuk tawh. Chuvang chuan Lal Isua nen ngaihzawng pasal nupui zawngila buaina i pumhleh dawn. Chutiang ni lova i nawmna i buaipui a, i nawmna i thlalel a, nupui pasal chutiang zawnga i thlang a nih chuan, Isua i buaipui duh lo a nih chuan, Isua lo avang hian i buai tho tho a. I ta tur nge Lalpa pek che chu i tawn hma chuan an then zel ang che. Ka depress, ka depress kan ti zung kan hun lai hi kan vang nei lutuk a ka ti a, kan nu leh pa te thinrimin kan hnungah hian an chung auh a, kan hmaiah min an beng thle lawlh mai chu rilru na lutukin kawlah kan tlan chhuak a, kan depression tih kan hre lo va. Lawm takin kan sawi a. Tunlai a nula ang chu tawngkam ringawt pawn ti a, ka depress. Ui thu ma thiante in an inziak a, chumi dawt leh a chhe tuar tuar a. A pui em em mai. Ui kha chu WhatsApp ah khan a rawn ti in sia, ka ring. Ka va pakhat kha. Hei, i dam em? Ka rawn ti a. Chu nula chuan a bial ta hle. Aw, aw, dam e, awi, i dam em, i la dam elo? Chu nula chuan hawi te hian, I tel lo chuan ka dam zo lo ang a inti sia an ti. Ngaihtuah chhun zawk deuh ka sawi thiam ve chiah lo. I tel lo chuan ka dam zo lo ang kan han ti a. Mahse, he mite fiamthu an thawhna ah hian kan lo dam zo chiang khawp mai. Kei pawh hi ka dam zawh loh na ka rin nula ho kha an thil lo hian ka lo dam thei khawp mai. Kei pawh hi ang hei thar tak hi khai ni zin zin an then zing ngawt ang che. Ruah tak hi thang fu lo em lawm. A han nuam e aw ai na tih sat sat tur kha an lo ang chu. Le i ngaihtuahna kha in hman dik a ngai. Nakin a i buaina tur. Pum pek tu rawh tunah hian. Nakin i depression ti sang tur tunah hian treatment tum rawh. Nakinah chuan maw ka nui thei lo tia mittui support put na tur kha i pumpelh theih na tur tunah i tlangval i nula kawng thin kha nupui pasal tura nangmah nena i i ngaihzawn pui ngei chung te chu hun takin ngaihtuah unau te u tlangval hman lutuk hi ngaihtuah suh u nula te u Nula bula tawlh hruah hruah hman lutuk hi maw hman na tur dang an awm tawh lo fo. Tin, tlangval tawh u, nula kan ngaizawm a nih chuan hmeichhe taima tluka nupui atana tha kan awm lo. Bible chuan hmeichhe khawsak tha chu a tih kha. Hmeichhe khawsak tha hi an hlu lutuk. Sawihthui ka chak nupui pasal chungchang hi amaherawhchu chutah chuan i duh tawk phawt hle ang. Hmeichhe tha kan duh laiin mipa tha an pawimawh ve tawh. Chuvang chuan hei hi a pawimawh. Pasal tan chuan sum a la lut tha em? Nupui tan sum a la lut tha em? A hre tha em tih la. Hmel te hi chu aw engah mah ngai suh an ti ngawt ila vai dawn hian ka hria a kan nu hi enkawl teh u ni hian a tia lo kan nu chuan pasal hi nei leh dawn ila hmelah ka sawm tawh lo vang min han ti a nih chu nula hmel tha tak inchhawng tunah inchhawng tunah Kan mi khat hnu velah an han pen tak turh turh tawh chuan an hmel hi a tha tawh lo. Chuvang chuan maw hlim tak a awm thei a, kan vengnu Air Force Station a awm kha a pu Pu Sai Aithanga khanin Pu Sai Ai Pastor Sai Aithanga tunu a ni a, chuan Pastor Sai Aithanga fapa naupang ber chu a pu a nih chu. Putea, a Putea chuan, Mami, eng hnam nge hmel tha ber? a ti a. Tah chuan chu nu in a chhan a, Ka pa, a, an hmel chu a tha tlangpui a, mahse a hnam ang ni lovin nui leh hlim hmel tluka hmel tha an awm lo. Vawiin thalai te u, nula leh tlangval te u, nangmah avanga hlim em em nula kha hmeichhia tlangval kha englai mahin a hmel hi a chhe tawh lo ang. Chuvang chuan hmel i en dawn a nih pawn nangmah atang khan en tawh. Ka hmangaih em a ni tih hi maw nih chhan nan hmang suh. A hmangaih che em tih hi pawi ka lo. A hmangaih em a ni tih hi chu maw Samson-a te tluk chhiatna, Davida te tlak chhiatna a ni. I hmangaih em lakah chuan a salah hi in hmu dawn ta. Chuvang chuan vawinia hian i tan tha kha en rawh. Chu chu a pawimawh em em a ni. Sulhnu ngah lutuk ni hi tlang a awm. Innei tawh hnuah chumi ex chumi ex kha fiamthu ang dawn tih kha Hey, i nupui hlui kha ka nei nia aw! Fiamthu comedian search a tih te kha in lo la hria em? Vawinia hian ex ngah lutuk te hi intih theih nan hman loh chu thinlung hi a na mai mai. Hmangaihtu thinlung hi a na mai mai. Chutah chiah chuan kan kawppui te nen kan inkar a ti buai thin. Chu chu a a pui a ni. Vawinia hian depression kan tih hian kan nuna harsatna, kan nun min tibuaitu, kan rilru kan veng hi a ni ber mai. Ka sawi thiam chiah lo. Amaherawhchu naute u, tuitling reng hi a bawlhhlawh thin an ti a, puan chhuah a ni. Vawiina kan buaina doctor tam tak kan pan thin ah hian maw, keimahni ah hian puan ngam lo, sawi chhuah ngam lo, thuruk hetah hian a awm thin a, chulai tak chuan min tibuai thin. A pui em em a. Nula pakhat chu min rawn call a, Nu la kan ti a, a hmuthawi a ni. Pasal then. Chutah chuan a harsa dan hre tak tak mai eng zawng mai solve dan, sawipui dan ka thiam lo a nu. A pasal nena min then dan kha maw a khua a story a thui lutuk. mai kan tia ka tlanchhiat tum khan mahse ka lo kal a awm a i leh awm em ti aw ka lo kal hma che a rawn kal ta mai a chuan room ah kan in phung hrang ve a a harsa nan sawi tak tak mai dar kar khat chhung hian ka ngaithla ngar ngar a chuan a su sawi kar lakah chuan e Aw, a ni maw? Ekhai aw, chu ba sawi tur ka nei ve lo. Darkar khat vel chutianga sawi char char hnuah chuan tihian engmah ka sawi ve hmain awi ka lo kal lo ang tih ka hlau e, ka lo kal a ka thawl vek. Engmah hi ka sawi lo a ni. Tunah chu i harsat ta kha maw? Tu hnenah emaw sawi i keng vek thei si. I lungngaih na kha tu hnenah emaw khan sawi chhuak i harh khawp thei si. Thalai hruaitu duhawm tak tak, puitling tak tak te, rawngbawl nghet tak tak te u, vawinia he Lal Isua hmingin ka ngen duh che u. I member te harsatna ngaithla turin i beng hi dawh hniam ang che. Vawinia kan ram na mamawh chu maw rawngbawl tu midangte harsatna ngaithla tura beng lian pui pui nei a. Mite chanchin an mual pawhna sawi chhuah tawh hauh lo tura hmui thui pit tlat rawngbawltu hi kan ramin kan mamawh em em a. Chuvang chuan tlangtu thalaitu i rawngbâwl hi maw biakinn chhungah ni lovin i biakinn pâwnah thalai rual tam tak kan member te hnenah hian i beng chu i leh thin tur a ni. Chu chu rawngbâwl tak tak chu Zoramin chu a mamawh, kan mamawh tak tak. Zaninah hian vawinia hian sual hneh thei lo i nei a. Chu chuan a tibuai thin che. Kan nuna thinlung hian min hruai tha zawng lo a ni hi ka rawh. I theih lo emaw i tih kha maw i thinlungin a theih a tih chuan i thei em em. Ka kalsan thei lo a ni he sual hi i ti. I kalsan thei lo a ingaih kha i thinlungin kalsan thei lova a ngaih chuan I kalsan dawn lo. Ka kalsan thei lo i tih chuan i kalsan ang. Unau tu kalsan te runah Sial zawkah chuan putar pakhat vawisawm ni leh pasarih a biak vel an hem tawh. A chau em em a, chau lutuk kha a fanu hian tingaihna a ring tawh lo. Khumah hian a mu a, blanket a thing a. A fanu chu vainu chhungin a bulah chuan a pa chau lutuk kha tikhan a en ngawih ngawih. Beiseina a fanu khan a pa a nei miah lo. Chutah chuan a bulah hian a ka ka pu an hem mek chu tiraw aw hem mek e thil ei thei tawh lo vem i kan a fek tawh em aw chu chu lawm engmah ka ei thei tawh lo zawi deuh mai hian min lo chhang e a ni maw ka pu vawi zan nge la hem dawn che vawi hnih e chuti chu ka pu hlau suh aw hlau suh i ka kha a nat belh tawh dawn lo hreawm a awm belh tawh dawn lo tun atang chuan dam tial tial i awm tawh dawn thil ei thei tawh lo vang mahse maw ka ei thei lo i tih avanga ei thei lovin i thinlungin hei hi ka ei zo vek ang i tih chuan i ei zo vek ang. I rilru nih kha i rilru i ngaihtuahna kha thlak rawh. I dam ngai khat ti laka i chauhna zawng zawng laka i dam theihna tur chuan chaw i ei a ngai, i dam that a ngai, i taksa chak a ngai ka ti a, kum hmeichhia nge ni ka pu ka ti a, kum 15 tiin ka hria. E, i la naupang lutuk kan tih a fel tur dan hi a nalh chiah lo a nalh phei chu mahse a lo thawm tha khawp mai a. Ka pu, kum 15 i la naupang lutuk nupui nei nei lo e, lungleiah ka lo kal a, ngaihzawng kan zawng a kan ti mai chu nui ka vur vur a tawk tawk leh ka va kal a, min hmu ve leh tian min lo hmu bia. I sawi kha tih chu ka ei thei lo emaw ka tih kha maw ka lo ei thei a tih lo chak tawh thutthleng khuma lo thu tawh a to tur leh kan committee tur pawnah exer a lo la tawh vawiin hian nula chu he sual lian tak hi ka kalsan thei lo ang ti a i thinlungin ka kalsan thei lo i tih chuan eng thanga sual te nau pawh i kalsan dawn lo mahse i thinlung hian hei hi Lal Isua vangin ka kalsan thei Huaisen taka i tih nih chuan maw i kalsan thei ang. I rilru i ngaihtuahna kha a nih kha. Chuvah chuan i lungngaihna khan kun suh aw. Lal Davida ang hian aw kan um. na engah nge i pum reng? Pathian beisei rawh. Rei deuh mahse a lo thleng ngei ang. Chu nun chu vawi ni ah hian a va tawh em? Chu tak chungah i hawi chhuan a, chiah unau tu Isua buaipui turin ke kan lo pen thei dawn a lo ni reng mai. Vawi ni ah hian mi tam tak chuan kan harsatna lam kan hmu lian lutuk a, en tur kan hriat ta kan en thei lo. Heti hian ka chanchin kan sawi leh lawk, min an hrem lai khan ka chau lutuk a, ka na em em a, ka ka chhung hi maw naupang ka la dur var vek ang mai hian a khat a, ka vek tah chuan zan rar sawm a ni chu e, ka hre lawk. Chumi ah chuan ti hian exercise ka la a, ka na lutuk, ka beidawng chuan ti hian ka tawngtai ta, Lalpa i lawm ta lo a ni maw ka ti a, ka dam chhuah ka ring tawh lo. Chutah chuan le ka rilru a ka ngaihtuahna kha ka taksa in a rawn um thleng ta nghal a. A chuan tha taka hetia exer la a kal thei ang a, chu beidawn lamah chuan ka tut a rup mai a. Thei leh thei loin ka inbeng nghal a, corridor bang te chu ka hlam thei a, ka mutna engtin tin emaw ka va thu ta ka va mu ve thin ta. Ka thi lo reng reng ka hming lo. Mawi tak a thi ka tum a. A thi ti hian ka tia ka mit te kan siam ka kut te ti hian ka ti. Ka blanket kan ka rizai kan insin tir dawn thin a ka ban hian ti hian a chawi zo lo reng reng a mahse tawi te te engtin tin emaw ka ti ka sin ve thei ta. Chutah chuan kei hi ka thi dawn ka bula mite zawng zawng an mu vek tawh. Nurse ho lah damlo na zual ka lawm si lo an mu ding vek. Tumah kaihthawh tur an awm lo. Chutah chuan chutiang a beidawng em em mittui tla tur chunga ka awm. Ka mittui hruhul turin ka banin ka mit a thleng zawng tawh lo. Ka nal tawh, ka beidawng lutuk tawh. Tah chuanin le ka zun hi chhuak em em a, zunin thleng turin ka tan pek nga lek emaw kha ka tan a hla lutuk chu zunin chu room chhungah Mai zun in awm si kha a thleng tho lo. Chutah chuanin le a ti hian ka thi tho tho dawn a, ka ruang dan hi naktuk ah an hmu ang a, chutah ka kho vek tawh dawn ka ti a, khumah te chuan zun ka che a, ka zum ta mai a. Chutiang anga beiseina reng reng nei lo a ka awm lai chuan maw tunah chu Lalpa thil tih theihna hi ka chungah a rawn thleng a, Lalpa thil tih theihna ropui tak ka chungah a rawn thleng. Chutah chuan Aw Isu min kai ang che, suang lungpui siamin mi hia, ka chungah van la la mu a tawk e, Lalpa nang nen tih hi a rawn thleng ta. Van zai aw mawi em em in mipa aw hian a rawn sa, zai pawl hian a rawn chhawn zawih zawih. Chu ri chu ka bengah hian a la tlang a, mahse maw chutiang anga sak chhuah chu ka tum a, ka thiam der lo. Youtube ah khan in hmuh in ka ring a, kha taka zai kha van mite zai ang taka ka tih theih thiam dan ber mahse a ang phak si lo. Vawiin ah hian unau chu eng ang pawhin i beidawng a ni thei, eng ang pawhin i lo na a ni thei, eng ang pawhin mawi hma hian ang thim a ni thei e, i chhungah van la la mu a nih chuan a tawk, eng ang cancer, eng ang hrisel lohna, eng ang mang anna pawh i chungah lo thleng pawh ni se, hetah hian Isua a awm a nih chuan a lo tawk reng. Vawiin ah hian unau chu chumi zana. Chu natna kum cancer thi mai tura ka inngaihna hun chu ka hrisel ber lai aiin ka hrisel lo ber thihna ka hnaih ber kha ka tan kum nuam ber ah a lo chang ta. Zangpuinia hian thalai te u i hrehawmna te i lungngaihna a hriat khan maw Lalpa lakah hian i tla ru ve reng chu eng ang pawhin i nun hi sual avang him hmunah i lo awm a ni mai thei. Nausen tuam tak Isua a pianna turin ram thleng pawh duh si. Helai hi ropui ka ti. Nausen Pathian fapa lo piang turin ram thleng a hmang duh a. Unau chu mai reng in a la ni lo. Sa a zung a sa mawi lo ber sa bengtu kha chawimawi a awmna atan sa bengtu chawimawi a awmna nia kha vawinia hian unautu eng ang pawi lo ni mai thei Lalpan duh che amah buaipui tur hian Lalpan a duh che a a ropuina amah nangmah kal tlang a puan chhuai hi Lalpan a duh a ni chuvang chuan maw. ang che. Heti hian ngaihtuah teh, arpui hi maw pawn lam atanga tih keh a nih chuan arpui atangin nunna a chhuak thei lo. Nimahsela, arpui kha a chhung lam atanga tih keh a nih chuan nunna nei ar arte a rawn piang chhuak ang hian vawinia hian unau tur midang kan mamawh tak vek. Lalpa hma chhingchhi la, Lalpa tan van phar la, Lalpa au la, nangmah chhung atang ngei i nun hi sawk kein lo awm se la, Lalpa ropuina chu i nunah a lo thleng ngei ang. Unautu chu chu lo, aw ka nunna Lalpa fak la, Davida chuan a ti, heti hian a ti a, Safa fak la la. Tinge kha fakna la siam turin a a tih kha helai hi a ropui hi ka ti tawp thei lo. Khawvel tuifinrial tlangah lungngaihna ten min hual vel, lungngaihna ten min hual vel, aw min kai rawh ka chhan dang tu buaina ten min ching lai. Aw Lal Isu nang chauh lo chu vanah hian tunge ka nih? Leiah pawh hian nang lo chu ka duh tun changmah an awm lo. Unau tu a safa te nun puk lo buai ve ko. I nuna harsana tam tak i tawh ang kha heng mi ropui te hian an lo tawh. Mahse maw ka duh tu dang an awm lo. Leiah pawh hian vanah pawh khian Aw Isu nang lo chu an ti. Chutiang anga Lalpa Isua buaipui tur hian haw deuh kan hreawmna atang hian kan puan vel sawi thin ila, Lalpa hi chawimawiin a hnung zuiin chan ngai chan a, kalsan ngai kalsan turin Lalpan kan zavai tan lo insawm chak ṭeuh rawh se. Amen. Hlim tak leh phur taka kan inhlanna hla atan.